Ngam riau mai a. Hol beh leh ngai ang nge. A kawlh chu kawlh ve hle mai maw. Hei he tei. A rul zin chang si tan chuan in a lo an lo rang lem lo em mai tiraw hei a tiraw mu rual an lang an lo rang lem lo em mai chin chang lo hre tak tak tan chuan umm a ni mai thei nia. Ka ka hlau ta vak lo ka ti kha chuan a a eng lo lo. A chinchang hriat chuan a lo hlauhawm vak lo anih hi. An awmna lam hi fuh tlat ka tih theih chu tah hian a tleng thei lo i hria. An na ang. Uai. Na. Chin kan man nghet bawk a. A mihring pawh a chhaih tu pawh hi kan la ve hrim hrim ang e chiang kuang in mi an lo hmuh tan. Kil thum deuh chuan a lo awm tak hle mai a englo chu. A chau ve tawh hle tak mai a. A chak lutuk a tir a ka hawlh pet pawh a pet dun mai. Khawnge a tehna kha. Kal kal lawk. Han chhuah leh thin te. Han chhaih leh te. Na u te in a selfie pui duh lawk a nih chu. I hlau lo. He heng ho hi ka ka tel ve tawh lo. He a man tu chuan a chelh reng hi. Fit engzat vel nge niang le. Tikhan tikhan tawh vel a kut kha aw a kut esa tikhan. In lip lo lo se a nalh dawn nia rawng hi. Khawiah hnuai kha han han ti lang tel zawngin. Aw han khai lang lang leh lawk teh a a a lip mai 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 ni maw fit engzat nge ni le hela. A tin lo ni maw? Fit 11 maw? Fit 11. Fit 10 leh inchi 11. Fit 11 ang a ni maw?